Ka hming chu Siral Sangpuia ka ni a, Sangpuia chak chhuak tih te pawhin min hre zawk mai thei a. Environment humhalhna kawngah hian theihtawpin hma kan la ve a. Tunlai chhanah nungchate leh ramngaw humhalhna kawngah te pawh Mizoram pawhin a tuar nasa tawh em em a. Kan nungchate pawh kan suat nasain an rem nasa tawh em em a ni. Tin, ramvak mite tam tak an awm a, amaherawh chu tun hnuah chuan hetiang lampang hi ram a changkang tawh a, hma a sawn tawh a, kan sim tlangpui tawh hlawm a, amaherawh chu thenkhat mi tlemte ramngaw leh nungchate tichereu zawnga hmala an la awm tho mai a. Chumi karah chuan hei wildlife photographer lamah te kan han tui chho ve a, awareness atan tiin tiang chuan in thla te kan han la chho ve a ni a. Kan han vak chhuak tan ve a ni a, sava te, nungcha te, ramsa thla te kan han la chho ve a. Chu chu tu tu te emaw, ramvak te emaw, chutiang chi sakap thin, sapel thin te emaw ina min han hmuh hian han inhau ut ang chi te a rem lo a. Tiang hianin ramhnuaiah camera kengin kan han vak chhuak a ni a, khatiang kha awareness atan kan han ti a, a sawt ve khawp mai a. Hetia camera lek chhuaka rama kan han kal hian ram vak leh sapel tum thin ten min han hmuh hian an tim phah hle thin a ni. Hmanlai chuan he kan chenna Mizoram hi environment in a huam a, ramngaw leh nungchate chenna hmun a lo ni thin a. Tunlaiah ramin hma a sawn a, ram a lo changkang zel a, kan ram leilung te pawh kan lo tichareu zo ta. Hmanrua tha pui pui a lo chhuak a, silai tha pui pui te, tin thingzaina khawl tha pui pui te, chungte chuan kan nungcha te leh kan ram te nasa takin a thiat a. Chuvang chuan kan thangharh a hun tawh tak zet a ni. He kan Zoram venghim tur hian ke kan pen chhuah a ngai tawh tak zet a ni. Tin, tunlaiah bawlhhlawh avangin kan ram leilung kan ti chhe nasa em em a, kan lui kawr dung te leh kan tui tlan te pawh kan ti bawlhhlawh nasa em em a. Heng kawngah pawh hianin he kan Zoram venghim tur leh A ti bawlhhlawh zawnga ke pen chhuak lo turin ram mipuite ka sawm tak meuh meuh che u a. Tunlai kan ram boruak kan hria a, chungte kan thlir chuan thalai rualte tam tak an lo pen chhuak ta a. Ram leh hnam humhalh kawngah te kan environment hluchhe mek tur tung ding tura ke rawn pen chhuak tam tak an awm a ni. Kan lehkha thiam rual te tin kan zirlai tam tak te pawh hetiang lama ke kan pen a, kan ram zim te kan neih chhun hi kan venhim a, kan enkawl a ngai tawh tak zet a ni. Chungte a nih avang chuan he kan ram venghim tur leh a che lai tungding turin ram mipuite ka thalaipuite ka sawm tak meuh meuh cheu a ni. Mihringte hi kan vandei hle a ni. Nunna atana kan mamawh pathum, tui, chaw leh boruak te, thing leh mau kaltlanga kan dawn vek a ni. Kan hriat a, kan ram ngaw te humhalh a, duatna chang kan hriat a tul hle a ni. Mihringte hi tui chauhin kan nung thei lo va, chaw chauh emaw, boruak chauh emaw ringin kan dam khawchhuak zo lo. Heng kan nunna hnar pathum ṭobul chu thing leh mau bawk a ni. Kan ramngaw te a chereu avanga nungcha chi mang ta te, sava hram hriat tur awm ta lo te, ram thei rah, chhawl hal changa inhnang fakna tur vang ta lutuk ta te hi pawi tihna chang hre lovin kan chang pat tal reng a nih chuan nakina a nghawng tha lo thlen hunah kan phun nawi ngam dawn em ni? Duat taka min dawmtu kan thing leh mau te hi duata humhalhna chang kan hriat te, thingphun leh venhim hi kan mawhphurhna a ni tih kan hriat hunah chuan he kan Zoram hi tun aiin a lo nuam ang a, a hunah ruahtui dawngin kan thlai tharin malsawmna min pek belh ang a, kan tui hna kang chat tawh te pawhin ngai a rawn awh chho leh dawn a ni. A bul thuta siamtu kan thing leh mau, kan ramngaw neih te kan humhalh hian kan nun khawchhuahna atana thil tul leh tangkai kan ti a ni. Kan rin Bible thianghlimah chuan Pathianin thil hrang hrang a siam a, a thil siam chu a en a, tha a ti hle a ni tih kan hmu a ni. Thil siamte hi keini ang bawka Pathian kut chhuak an nih avangin, Pathian zahtu chuan a kut chhuak te pawh a zah hle tur a ni. Pathian chuan ram hnuaia sa tinreng hi ka ta a ni a ti a. Tlanga sava zawng zawng te hi a hre vek a. Ramsa te pawh hi ka ta a ni si a, tiin cho ak leh sava dang te pawh Pathianin a chawm a. Tuktin pa ni khat chauh awm pawh Pathianin Solomona aia ropui zawkin a chei a ni tih a hria a ni. Pathian ringtute tan chuan thil siam zawng zawng chungah thuneitu kan nih rualin a thil siamte hmangaih leh duat taka enkawl hi mihringte chanvo atan a dah a ni.